bất thiên là ni em muốn ni lâu em một bộ lâu ni xem cái gì nghe ít trong trái lâu ít chính chín cầu tự chế mình chỉ chín ni mà sẽ hát tiếng ô cái chat khang cái lâu tất chín ni imo lâu nó mẹ ngay tua chiên ngay cái tí nó lại chú ý khi ta khăn mò ờ và thiên ô chuan lâu nó muốn khăn thăm muốn nó mình bị sốc thiên hi ta ni chú xem à chân chú Bible là chuan lâu nó tharau mình bị lâu khrim ta chuan chú vang chuan ngay tua chiên ngay cái tí nó chân chuan ta chuan lalpa in mi biak chuan titur a hil thin tang puita titur min hil loin bengai lo chu ka tilowa kami mal nu na lalpa in rol na hi chom ta ni chu a mai ro chu tuna kan soi ang thila ka chuan pathian in mi biak chuan titur a hil thin bok ani chu mo chuan chu ba ka pathian o chuan min ti dam thin ani pathian ka thu chuak chu a thu tir chu ka mi te ti dam thin ta kha oi hri ta tanga I dam lowa I hri sel lowa jing chau chau ye thei to chuan mo I orhia ta zo ka ngai tu chiana ngai ni in ka hria mo pathian o chuan pathian thua min khoi lu thina ke ma ni nu na pathian thu chuan min ti dam thina min ti zalen thina lau po min chu zalen zok thini ni chu mo atira ke ma ni lalpan tuina alo da to kha pathian hia na ma ta na mang tur hian in tharawa le fin na hian min than len tir chho tel tel thin ni in ka hria ei no pan lai tanga mi chen ka chu football tu tlat te pon mai thei tuida sang sang te pon music tu tlat te pon mai thei ke hi zaya talen apek thot lo kania mase mi chen ka chu zaya pathian ina talen apek an om ta khami te ka tharau le finna le tharau wan than len tel tel kan kha pathian in talen ro pek to kha lalpa ta na tipung turin pathian ya da chu kan tuina lowa min ko ngai lo ti ai ma chon ke ma ni pathian ina atalen lo pek to kha ama ta na mang turin min mu fia chhotir tel tel tin soi ta zo kila fia zo kawan ring em o fia khop mai o kha chu ale anh tin nghe pathian ko na kan don khan tharau thiang him hriat thi na hi anh nghe yang kan dong ha lem ti te anh nghe kan zo na ka inter san do cái zo na ka chiam ko kha pathian nghe na di chi nghe ya kan dil thin thau ta ti hian ama ro tu tharau thiang him hriat thi na ka kan nei ha lem ti te kha ka zo du ko ka mo